start menu Microsoft Office kan kalanga Microsoft Office Word kan kalenga da quick to kan padang brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. Control A kan meta, Control C chuan mouse in kan du na lai kan click Control V, kan click thaya Control V ti khan chuan hi Control V hi paragraph khat kan du chuan heta hi kan kalanga backspace kan metanga ti khan hei ta hian backspace me chu mi da ta hian hemia tak hian hemia hian space chete kan da thinang chuan Control A Control J tlang rol ta ni chuan hi kan lo kita chuan page layout kan kal ta ni watermark te ma watermark te hi watermark chu engi kan ti chunai tuna tiang hi watermark kan dang sa thiam me ang nu a khon lo lang ri tu khang kan da don ta ni picture po kan da thaya apply ikon picture kan da thaya apply lo muang về thina ka kholi liền pet pup le to ni somngai ngam dang e liền to ka lang thei lo zo kan chuan text kan dang ta hian mizo PR 10 computer zirna data ni then word poi kan da thaya color po hi sen kan da nga horizontal diagonal one apply chinang dan semi transparent lang fit or semi transparent kan tik khana lang fit zola kan ka watermark chu ni mai ta ni ta hi kan du kan chu thei ta close ang tikhan ni mizo PR 10 computer zirna watermark tu lo ni page color kan peang page color hi ai page color om ta ni po hi page color ni kan du kan pe thei avar book ki en ni nom kan ti chuan kan du chuan theme de olek kha klema theme de olek mi ti hadam tur chi kha kan lo da thei ni chuan page color kan lo pe thei ta kan du chuan no color kan ti le meng chuan hi ta hi kan kanga print preview kan kalang page color hi kan hriat tur chu page color kan pek hian print out na mi color hi lang lo ani chu kan hreng ngei don ne chu apoi mo hriat chuan page color do ta page borders om le a page borders hi nge kan ti chuan page lai vela cover tu khani mai ta ni border ta hian kan thangang hi kan du chu ne kan click anga okay ngati khan page border kaka page borders ani ta ni chuan ta 3D te om beta custom ti te chuan ta hian art hioma art poi kan hmang thei ta hian art point chu sang kan hmang thei a chuan hei kan du chuan hei kan hei ate zel thei ni mai kan ti te thei ta chuan page border ai kan ti lian thei boka lian de ngan ta chuan lo lian ve mai don ta ni chuan kaka page border vel watermark te lo ni ta chuan hei hi column kan then thei columns hian chu kan then du chuan hei kan select anga column 2 ti khan chuan tlai mi hi lowin tlat lutuk thei ta nei ti kan du chuan more columns a spacing hi
0.2 bela kan danga zim kok ta ni ka columns kan than don chuan kan ti thei ta chuan kan du lo chung columns a 1 kan da lenga chuan hi kan copy ang control C chuan kong e ngaro a page color hian ti boi tlat insertion point alang thelo ka type na tur kha chuwangin var ka da le meng ti khan chuan ke enter anga control V lo meta chuan hi column sa ga lo da du ta ni hi column sa columns 2 kan da hi column sa 3 om ta ni left om ta right om sa ngal ta chuan 4 ai 3 oma 1 2 3 oma 4 ai da du chuan ta hian number of columns a 1 2 3 ti khan 4 column lia chuan spacing hi ida nei du chuan 0.3 ti khan khat ni thum li lo ni mai ta kha kan hriat tan chuan poimo zual deuh ani ta lo poimo deuh ta lo poimo ta ni a chuan kha column trend dan chu ni mai ta ni har lawa ngai kan da le control A 1 column nani le mai ta ni chuan insert da kan kal thei ta ni ta hian hi column a kan trend le thei ta truwa chuan ta hian drop cap lo ta ni ti chau hi kan da lian du ta drop cap kan te ta hian drop ania line cut line hi line thum khi huang ta drop cap option a pali kan du chuan drop it kan te nga he drop it hi kan click anga for lines to drop hi line zu khuang tu hi line li kan du chuan line li kan da nga kan okay ang ti khan khat ni thum li ka ni mai ta ni chu zong chu ka zong kan ro se